Aw tunah hianin rapper lar tak Angelo Rap Lord ka bulah hian a thu a chuanin tanah hian zawhna tlem zawk kan zawt dawn a chuan Angelo hmangaihna lamah hianin eng nge i ngaih ve dan hrim hrim min han hrilh ve la. Hmangaihna lam maw? Aw. Hmangaihtu dik tak chuan ka hmangaih che tih pawn a dawt tho tho, dawt a sawi ni mai, dawt a sawi ni mai, hla pawh dawt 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 i sawi leh tur pawh dawt vek a nih kha, dawt a sawi tho tho, a hmangaih lo che ka hmangaih che tih khanin tam tak bulah ka hmangaih che ti vek tho. Chu hmangaihna chu dawt tho tih la ni maw? Awmzia kha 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 tak kha khatiang ngaihdan i neih chhan kha min hrilh thei em? A khatiang ngaihdan kha neih chhan kha chu maw? Hmeichhe pakhat ka lo hre ve tawh thin a, chumi chuanin ka hmangaih che tia leh ka hmangaih che tia kan awm loh velah mipa dang a bek kual a tikhan a chhuahpui vek thei tho. Hmeichhe ho chu hmangaihna hi maw eng atan an ti ve lo, thleng dawh zanah lo pawh an dawh thla tho. Chu hmeichhia chu thinlung pek tak tak an nei lo i tihna a ni maw? Thinlung an nei lo. An nei hlawl lo. Hei ni hmangaihna, hei ni hringnun, nang tawnna hlim zai vur a suih lung rual te kan tawn thin te ka tunah chuan nunhlui an ngaih ti zual tu mai ni sin.